ole tuntuma chuan South Africa rama thil thleng kan ngai thla ho le don ani kumsang ni som panga January thla ni kha chu 911 operator chuan Henry van Breda ne na tangin call poimo tak adong tatlat mai le Henry chuan ambulance amamo thu aron soya operator chuan tu tan nge momo ti azo chuan Henry chuan achung te tan ani thu le achung te chuan an luwa hliam na tak an tor thu te afarnu chu aladamani ti le midang zong chu an din mun a hriat lo thu aron soya operator chuan chu thil ti tu chu a hriat lo azot le ta a ma se Henry chuan chu thil ti tu chu mi pakhat mai tuam le thom hnodum veka in thuam ani thu le ama pot chu chemte a vi thu te chu soin rang taka ambulance tir tur chuan acha tani ti chuan Henry chuan a address soin Goske Street number 12 ani thu a soya ti chuan phone chu anda tani chutia anin biak zo nu chuan operator chuan police te chu hrilin police tele forensic mithiam te chuan Henry ate in lam chu an pan tani zingdar sari le chan vea chuan Henry ate in chu an va thleng ta a ti chuan in chung lama lutin Henry an anaw aladam nia soi chu an buai pui ngala amar an la mu awangin rang takin damdo in lama hruai ani tani ma se midang zong chu an chan man talova ti chuan an in chunga chuan tual that tu nu ma le a chet na zong zong ni thei tur chu police tele forensic mithiam te chuan an zir chiang hal zung zunga a mun chu tlopo theilo tura ven ngal ani bok in chung chhouna stepa chuan thisen bone nuai chu an muta a ti chuan chu thisen sample chu endik turin an la ngal boka Henry ateina thil thleng chu arap thak em awangin detective sergeant Marlon Apollo chuan chung ang tual thana chu tam tak mutoma se chu ti ang ema tual thana rap thak le thisen chuak nem chu ala mu ngai lo thu a soi hialani ti chuan in chung lama an chho chuan room pakhat kong khar bula chuan reite chu an mu a Henry u rodia room chunga chuan Henry pa le a u ruang chu thisen tam tak nen an mu boka alanda na tang chuan rodia le apa chu an luwa rei manga che na niom tak chu an muta a an taksa mun tam taka chemte vi na hnu ma an mu bok te chuan Henry anu ve thung chu an mani room kong kabula chuan thia char ani a ani po chu anghonga zaina le a taksa a vi na hnu ma ang tak an mule bok ti chuan rodia le apa tha na ni nge ya lang hreite chu la in chu hreite a chuan fingerprint a om lo zir chian turin an lata a chu mai ba ka Henry chung te ruang chu postmortem turin an la ngal bok ti chuan chiang zok le uluk zokin Henry ate in chu an handap le tranta a ta chuan chu tual tha na man ruwa an man ni om tak chemte chu an mu chuak le ta a nu ma dang ala om ringin an la zir chiang zela misual chu khoya tanga lo lut nge ani ang ti te khoya tangin nge a chu ale ang ti te chu an han zir chiang vela ma se chu tiang turin an room tuk verle kongka zong zong te chu thataka kalvek ani ti an hria a bangemo thil ti chiat engma an mu chuak lovani ti chuan chuat vela le kong khar vela chuan misual chuan nu ma alo nu chia tak mielin ti in an hanzir chiang le ta ma se heta po hian ke thla emo kudzia emo mu ani lo mai baka an mu chun chu Henry ke thla le kudzia vekte ani thu chu an reta a chu misual chu afingin nu ma thu konga po afim khur le ani an ringa ma se chu tiang khopa a chet narap thlaka chuan engwanga nu ma pakhat tal mulo chunge an ni ti chu an ril ru ti buai tu ani chu ti lai chuan Henry chu thu zo fia turin police te chuan an lo hruai ve mek boka zo na eng emo zo tin a chung te zong zong in be na an to lain eng tin nge ama chu himpia la om thei ti in Henry chu an zo ta a Henry chuan chumi zana thil thlendan chu soin
an chung kuat chuan hlim taka zan ria an kil ho thu le zanan mut nuwa zung tura a tho chuan misual thomhna dum vek ha chu awa mu thu a soya chu misual chu a u rodia room alu ta awa tha tak thu a soya chutia a u a tha hnu chuan a hlo em awanga a au chu thu soin au thoma chuan apa chu lo har ve in a lo tho ta ni in a soya apa chu rodia room lama chuan rang taka atlan lu thu le misual chuan apa chu a lo tha le ngal thu te ti chuan anu teresai le a farnu moli te po chu kut a thak ve ngal thu te chu a soi ta ni ti chuan police te chuan I omna a hreve lo mi tia an zo le chuan Henry chuan misual chuan a chhuah dawna a omna a ron hriat thu le anaka a vi thu a soya anaka po chuan vina hnu ma chu mu ani tangei boka ma se police te chuan chutianga zanlama thil thleng ni si atuk jing khowar hnuwa chau engwanga police te chu hril nge ani an zot le ta a Henry chuan vi ani hnuwa chuan ni kho hrelowa a om tak thu soin a har vele arang thei ang bera police te chu abiak po ngal thu chu a soi vele ta ni chutia zona an zo hnu chuan Henry chu hotir anita a mase police lam chuan Henry chu rin hletna lian tak an ne wangin aru ka chui zui chu an tum ta ni ti chuan Henry chung te thi hnu reilowa chuan Henry chuan ei siam lam zerin chu athil zirna hmuna chuan meiche pakhat Daniela yon sei nen chuan anin tong ta a an pahni chuan anin du in anin hmangai hle nge ani mase yon sei chuan Henry te chung ko chan chin rap thak tang mai chu a hriat lo awang chuan pasala nei hial chu ha lo du man nge a ti chuan Henry chu police te chuan an zui ta zela anun dan thoveng le a chung te thi na po chu hre om anga alan lo ba ka anaw hliam tuar dam do ina om mek har chuak theilo te po hrelo ang maya a khosak vela wang chuan police te rin hlel na po chu azual le a ma se ama tha ani ti fin fia na an nei lo ber chuan malak na tura dal tareng mai ani ma se chutia Henry an ngai zong te neya hun nuam tak amhan lai chuan detective te chuan Henry chung te thi na chu an lo chui zom char chara ti chuan detective te chuan thu thar an nei le tatlat mai le Henry chung te tha an ni na hmuna hreile chemte an hmua te chuan forensic lam chuan Henry kutzia an hmu chuak ta a chu mai baka pathologist Dr. Mary A ni chuan azir chian na tang chuan Henry hliam nei ve te chu mania ti chopani ti aron soi chuak ve a Dr. Mary A ni chuan misual khoi tak tak ni se a chung te chunga a chet dan angkha Henry chunga po ati turani thu a soi baka Henry hliam chu mani ngam to ka thil ti ani ti in aron soi tatlat mai le chu mai baka prosecutor Suzai ni chuan Henry chuan chu tual thana chu ama thil ti nge ani arin thu a soya a chan chu a omna bathroom ni a soya chuan thisen far khat po mu tur a om lo mai baka vitak tak ni se chu bathroom a chuan thisen kai tur ani mai baka thomno a chuan ama thisen tam tak a om tur ani lain ama thisen ni lo a chung te thisen chu a thomno vela chuan a kai hnem jok ni in a soya chu tiang ani awang chuan Henry chu a chung te that tu ani ti chu an pom dan ani ta ni ma se Henry chu thil ti sual tu nge ani ti fin fia na thatok tak nei turin anaw dam lo chu a har chu a hun an ngak ta a ti chuan Henry chung te thi atanga kum thum le achan velai aliam hnu po chuan anaw thu hre tu ber tur an ngai alo that chu a huna thilom dan engkim soi chuak tura an du chu ron har chuak ma se an bei sei anga thale fel chuan aron har chuak tatlat lo mai le a hriat na a hlo veka mi pa ngai a phatatlat lo maya chu tiang ani awang chuan police te chuan ti dan dang an ngai tu ta a Henry chung te thi na chu chui chu alowa a om tlang chu an hlo wang chuan Henry chu thu zo fia tur chuan an la le ta a hemi tum hi chuan Henry po chu an dim de to lo hle a ma se Henry chuan ala pha zela
thil khen dan chu a hmu ang a hma daya a soi to ang bak chu soi tura nei to lo thu chuan a tang ve tlata ma se police te chuan fin fi na thatok tak an nei thu te man ro zong zonga akuzia an hmu vek thu te an han soi ta a chu mai ba ka anaw chu a har chua to thu le thil sual ti tu chu a u Henry nge yani ti in a soi ani ti te in an han soi ta a Henry chu an han chim budoi kwal ta tak tak maya ti chuan Henry chu tang rei ngam lovin a in puang ta ni Henry chuan a chung te a tha dan chu a soi tran ta a zana chuan a u rodianen anin ti thiam lo thu soin lung oi zan lova amut tak thu a soya chumi zana chuan zung tur ang taka a tho thu le a zun pa chuan hrei chu ala chuak ni in a in soya ti chuan a u chu alua awa chek ta a chumi hnuwa chemte in voi tam tak avi thu a soi ta a chutia a u a soi sak lai chuan an thom ri a pa ina hriat awangin a pa chu a u room lama aron kala a u room aron lu rual chuan a pa chu alua alo chek vele a taksa a voi tam tak avit le ta ni in a in soi le bok chutia a pa le a u a tha hnu chuan a far nu le anu te chuan chung a thil ti chu an soi chua a hlo awangin tha tuma a bei vele ngal thu a soya ti chuan a that fel ta ni a in ngai hnuwa khowar hun a ngak ta ni in a in soi ti chuan a chung te a tha na chuan ama an rin hlel lo nan ama le ama chu nawak lova a in vi le thu a soi boka ti chuan khowar hnuwa chuan police te chu be popin misual chet na angin a report tak thu a soi ani ti chuan thu chiang tak hriat ani ta ka wangin Henry chu man ani ta a ko ta hruai ni in anu le a pa le a u a tha awang le a farnu mi ang lo deuh thowa a soi saka wangin tual tha thu buai le tual tha tum thu buai siam sak ni in dam chung tang tura a chung thu rel sak ani ta ni ole tun ruma tan chuan khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu dor nia hun man nuam vek ule